Aw tunlaia boruak nei lian ber a ni a, Mizoram chhung mai a ni lo a, Mizoram pawn atang pawn an ngaihven nasa em em mai a ni. A thenin zpm hmalakna han thlawp em em a, chutih rualin a thenkhat ten a hetiang thing hlu tak tak te boruak tha min petu Aizawl laili taka awm te a kan kih vek ten engtin nge kan awm ang tia a rawn sawi tam tak an awm a, chutih rualin a thenkhatin politics a zawng ten an lo la chho a, chutih rualin a then ten a development a awm dawn chuan hmalakna eng emaw awm a ngai lawm chutiang a awm loin hma sawn thei lo e. Kan thil thlir tawi vang a ni tih ten an rawn sawi chho bawk a ni a, a video an inhnial deuh rap rap na kha kan en chho phawt ang. Tunah kan adviser siam khan enge kan kal dan tur hi helai hi enge zoh a tulna tih te pawh kan pawm thei turin min hrilhfiah thei em? A ni leh thing thih thilh kan huam a chu eng chen hi nge in kit lui vek dawn em ni tih kha min hrilh thei chuan kan lawm ngawt ang. Tin pakhat leh chu heritage thangthar ten an hlut zia hi kan hre dawn chauh a ni. Ih helai thing lo kih pawh hi a pawizia chu kan hre dawn in hre dawn a sorkar pawn a hre dawn a heritage site atanga meter 200 kha kha Chhiat thiang a ni lo, khawih thiang a ni lo va. Helaiah pawh chapchar kut an lo inzuar a, food stall te a awm a, tichuan an rawn hmu a, Delhi tlang atangin an rawn hria a, DC direction an rawn pe a, DC khan a khat ta. Chungte pawh chu thil awm dan a ni a. Chuvangin PWD khan in mark khan dawhkan atangin in ti mai mai a nih kan ring a. Hei te hi chu kih tur pawh ni se, kih hnuhnun kawl tur niin ka hria. Tichuan. Hmingtea ka bia a JE kha i kal em? Thingkit te kha i zil em? Ka ti a, ka hman lo va a ti. Chu kha rawn kal ve lo maw? Tih thil hi in la lak deuh. Aw he thil chungchangah hianin inhnialna a turu chho zel lo ang tih hi a sawi theih miah lo a ni. Chuan vanglai ni ina thu an rawn chhuah hi kan chhir chho ang a. Aizawl khawpui Lailia Assam Rifles Battalion hmun ruak ta ah Mizoram sawrkarin ruahmanna mumal tak neiin hma a la a, hnathawh tan niin A thing thenkhat kih a ni tawh. Thing kih a ni hi duh lovin Centre for Environment and Social Justice chuan April ni 15, Sani 26 khan hnathawktute tibuaiin an dang a, thing kih zel tur an veng zui. Mizoram Transformation Movement pawhin thuchhuah siamin thing eng emaw zat kih tum a ni chu pawi an ti a, thing upa leh hlu bik te chu zuah ni se an duh thu an puang. AR hmun hluia hmasawnna hna thawhna tura thingkih leh chumi dodalna hian sawi zui a hlawh hle. Thingkih duh lo hrim hrim an awm rualin khawpui hmasawnna tura thingkih then pawi ti lo tam tak an awm. Social media-a sawi zuina atanga teh chuan hmasawnna tura thing thenkhat kih hi thlawp an tam zawk hle niin a lang. Thing kih duh lo te tanchhan hi an thlirna atang chuan a dik viau ang. Khawpuiin hma a sawnna tur ngaihtuah a sorkarin hma a lakna ah pawh ruahmanna mumal tak siam a ni a, a pawnga taka thing kit an ni bik lo ang. Kan ramah environment humhalh duh a hma la tu pawl an awm nual a, an thahnem ngaihna a lawmawm. Mahse heng pawl te hi an thawk ho hlei thei lo a sawi a ni a, ngaihtuah an ti thui. Environment humhalh duh anga an lanna phenah hian thil dang, hamthatna lak tumna a awm em ni tih ngaihtuah theih tak a ni. AR hmun hluia hmalakna hian sorkar hian thingkit tlem thei ang berin hma la se, thing puitling leh hlu bik te erawh zuah theih an nih chuan zuah hram thei se, thingkih duh lo te pawhin pawlawh taka sorkar hmalakna dodal mai loin hmasawnna hna thawhnaah thingkih a tul ve thin tih an hriatthiam a ngai a ni. Thil reng rengah ngaihdan leh duhdan a inang vek thei lo a, pawl pakhat emaw pawl thenkhat emaw duhdan ringawtin ram leh hnam a kal thei lo a, a kal tur pawh a ni lo. Pawl leh mi thenkhat duhdan hi pawl dang leh midangte duhdan a ni kher lo thei. A tawng tam tam, a lu ruh ring ring te ngaihdan leh duhdanin kan ram leh hnam hi a kal tur a ni lo tiin Vanglaini in thu an rawn chhuah ve rup a ni a. Engpawh ni se, ni a dik khawp mai a helai an siam chhoh dan tur te maw sorkar hotutena an plan dan te pawh kan hriat vek tawh rinawm a. Heng lai AR ram chhunga thing lian pui pui te hi an kit vek dawn a ni reng reng lo a ni. Tah khanin rilru kan hman thiam te pawh a ngai a, hmasawnna development a tha taka awm dawn chuanin han sik sawi te pawh hi a ngaihchang a awm a ni. Tikhan infrastructure tam tak a awm chho ang a. ah hetiang thing ah ropui tak tak te thing hlu tak tak ah tam zawk kha chu an zuah tur thu te pawh an sawi kha a ni a hei pawh ni se ah social media lo inhnial vak vak te zpm party ah sawisel hrim hrim emaw hetah mnf lampang te ah va sawisel hrim hrim emaw. anga thil thlir lo khan maw neutral takin enge hei hi an tih tum chhan enge a tangkaina tur tih te han ngaihtuah tel ta ila. Ah chutih rualin mi thenkhat ten ah hma an han la a, ah mi tam takin an sawi tawh a, maw ramngaw ah thiah te hetiang ang boruak tha min pe tu han kih te pawh pawisa reng reng lo mai an tih bawl bawl ang chi a, ah kan han sawi lawng lawng ang chi te pawh hi thil fin thlak ber a ni lo tih te pawh kan hriat chho zel a ngai a ni, engtin nge an hman lak zel dawn? Tun ang ringawt hi chuanin hmalak zel pawh a har viau mai thei a, maw hmalak hmalak tum zel an awm a, chutih rualin a lo do tum hrim hrim an awm zel phei chuan side A leh B kha a insung a boruak chhe tak hi awm thut ang tih te pawh hi thil hlauhthawn awm tak a ni. Chuanin engtin nge a hma an lak zel dawn thil thar beng verh tak te awm a nih chuanin kan rawn ti chhuak ve zel ang a, chuan he thil he topic ah hian he issue ah hian enge inhmuh dan maw zpm tena an thil tih mek a hi a tha lawm. Aizawl khawchhung tih changtlunna zel a ni. A vaiin thing an kit dawn chuang hleinem, in lo ti em nge ni a? Tuna an tih ang bung bung hi chuanin thing hlu tak tak te an kit hnem lutuk a ni. A tha lo a ni. Kan do tlat dawn ti zingah i lo tel ve reng. Comment na lamah khan in lo sawi leh sup sup teh u.